Tawnhriat hlimawmte, Ziaktu Mister Rainbow. Kum sangbi thar kan kai chho va, kum sanghnih pakhat kum a lo inher chhuah lai khan rawl thar thaza rual zek zawk kha kan ni ve tawh a. Hetiang kum bawr velah hi chuan mahni ro rovah pawh chak ve riau, thei ve riau leh thil te pawh hre ve riau nia inhriat hun lai kha a ni a. Heng hun lai hi mi tu pawhin kan hmachhawn vek a. Mahse thenkhat chu an inthup thei deuh a, tin an mizia vang te pawhin langsar lutuk lovin an awm thei a. Kei ve thung erawh chu thianho zingah rau rau pawh a a rei chi, intipa thung ang chi kha ka ni a. Pa nih duh em em mai, thiante tih ngam loh ti ngam nih nuam ti chi kha ka ni bawk si a. Khatih hun lai kha a lo rei ve ta deuh nen, kan khua pawh in zakhua vel ṭen ṭawn chauh kan la ni awm e. Tunah zawng pem lut te nen kan chhang chhe ve ta diah a. Khaw changkang har tih takah kan thil hriat leh tawn te pawh tunlai mi tan chuan thil hlui leh nuihzat thlak chan a chang a. Hmanlai thil tia sawi mai theih a ni ve der tawh mai. Ka hun tawn thenkhat nuihzat thlak si, at thlak bawk si te han tar lang ila. Tum khat chu kan hrian hovin tuikhurah kan inbual dawn a. Chumi tum chuan kan hrianpa pakhat hian kawngkawrawi te chi a rawn keng lang va va a. Kawngkawrawi hi a lian chi leh a te chi an awm a, hmun dangah engtin nge an sawi hran ka hre chiah lo a. Keini khaw lamah chuan kawngkawrawi te chi leh a lian chi kan ti mai a. A lian chi hi chu a kawr a sak a, a len pawh an lian a. A te chi erawh chu te tak te fim rilrel kut a hmeh hlek pawh a hmeh keh theih mai mai a ni nghe nghe. Ka hminga min rawn kovin, Enteh hei hi a chang teh mai a nia, i seh keh thei miah lo vang, kei pawh ka seh keh thei lo, tiin a kut zungpui leh zungchalin a hmet va va a. A ka chhungah chuan thunin a han seh der vel a. A ṭan hmel bawk si a, a seh khur ngat ngat mai a. Seh keh lo bawk chuan a ka aṭangin a rawn la chhuak leh a. Kei chuan, Ka va seh keh thei awm e, rawn la teh tiin kawngkawrawi chu ka lak sak a. Engmah ngaihtuah zui lem lo chuan ka ka ah ka dah lut a, ka seh nghal rawp mai chu a lo keh duh nasa mai chu niin kawngkawrawi tui loh zia mai chu a khah al puat a ni berin ka hria. Ka thiante chuan za em emin min lo nuih tlawr tlawr a. Ka thianpa khan a lo seh tak tak reng reng lo va, ka seh keh theihna turin min lo bum kual mai mai chu niin kawngkawrawia nung chunga ei hmasa ber pawl chu ka ni ve awm e. Pi chhungi kan bar a khaih lum. Thian ho inkawm ngeih ve bawk si, aa tlang bawk si kan ni a. An zingah ka aa rei fal deuh tih mai chauh a ni ka tih tawh kha. Tum khat chu pi chhungi tuichawi tur kal kan hmu a, kan thianpa chuan pi chhungi tuichawi i va bar a khai ang u a ti pek a. Midang lah chu kan lo phur nasa mai. Pi chhungi hi nu upa tawh. Pitar tia sawi ve theih mai tawh a ni nghe nghe a. Mahse amah hi nu taima tak a nih avangin tiang a hawl a, chhunah in a awm mai mai aiah tiin mi reh laiin tuikhurah plastic litre nga pakhat te a phur a, a kal ve thin. Chutia tuichawi tura a kal, a lo haw lam chu lo bar a khaih ngei tumin kawi thui kan tih mai thin. Tuikhur kawng, kawng kual ulh ang reng tak mai zawnah chuan thingkung phenah kan lo chang a. Thingkung hi kawng chhak lama awm a nih avangin kan bar a khaih rualin zuan chhuah nghal vek tur kan ti bawk a. Pi chhungi tuichawi chu a lo let ta ngei a. Kan zawn a thlen chiah chuan keini thian ho mi panga ngawi renga lo awm te chu rawl tawpa avin kan zuang chhuak thut mai a. Kan hrianpa, Lalrema phei chuan khawilai chhawl nge ni a lo thliah hman ni? Kawng chhak atanga zuan thlak pahin a chhawl chu pi chhungi hmai bul lawkah chuan a vai thla fua mai bawk a. Ani, kum upa lam tawh a thu chang, emin plastic a phur bawk si a, a khaw hawi a zau vak tawh lo bawk nen min hmu lawk si lo va. Chutia tlangval hre ve dawn uai uai tawh mi panga zetin rawl tawpa kan han bar a khaih thut mai chu a hlau ve ngang a niang. Kawng thlang lamah a pe tek thla nawlh a, kawng kawvah chuan a liam thla ta a. Kawng thlang zawkah chuan a tla thum thla dawt mai a. Kum upa lam tawhah pawh hmeichhia a lo ni leh zel bawk nen, a taksa pawh inveng hman tawh hek lo le. A tlakna lamah hian a ban rek ruah a pelh a, a ke vei lam ruah a pelh bawk a. Keini ho lah chuan hlawhtling kan inti em em a, A pawi tur leh pawi loh tur lam kha kan ngaihtuah lo reng reng. Nuih tlawr tlawr chungin kan tlan chhe zui a. Mahse, hemi zan hian YMA committee hmaah kan inlan phah ta a ni. Hemi tuma kan thil tih avang hian khawtlangah kan mualpho ve hat a, ka pa in vawi thum min vuak phah bawk. Pitar tuichawi bar a khaih chu a tih chi vak lo. Ar ek a life in ka ei tawh. Hei hi chu ten chhe deuh tan chuan skip zeuh mai chi a ni awm e. Ka sawi tawh ang khan thingtlang a piang leh sei lian ka ni a, thingtlang khawkil khawr zawkah te chuan ran te hi kan khung ve mang lo va. Keini veng ial pawh hian vawk khawlaia chhuah a nih lai kha kan hre ve phak lutuk tlat. Amaherawhchu changkanna zelah vawk te kan han khung chho ve a, ar erawh tumahin an khung bet lem lo va. Tlaia ar ina an lawi tih loh chu an duh duhnaah an tla kual mai thin. Tum khat chu kan thian ho kan ram kal haw kan inah kan chawl haw a, kan inah hian tumah an lo awm lo nghe nghe. Inchhung kan han lut chu kan thenawm te ar nghal zet mai pakhat ni dangah pawh kan ina lo lut ziah a luhna lai ber kan hriat theih bawk si loh hi inchhungah chuan a lo awm leh tlat mai a. Ka thiante hnenah chuan zim ang u ka ti a, an ni lah an phur. Inchhungah chuan ar chu kan zim ta tak tak mai a, kan ri rum rum a, kan man hlei thei lo, a thlawk kual ve zel a, kan phur tual tual a. Kan thianten an man thelh an han bawh thelh thuak thuak kha kan innuih tawn a. Chutia nui chunga ar thlawk kang ka han en chho chiah chu ar chu a rawn e ve chiah chu niin ka nuiin ka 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 an lai tak chuan a rawn e lut ta zauh mai a, a hang dup. Chhia leh tha engkim fiah taka hriat tawh hnua ar ek a life ngei la lum thar thar ei hmasa ber ka ni hial lo maw ka ti. Mahse a tui lem lo, sawi tawh angin a hang dup mai. Patling kan chhaih thinrim. Mawl deuh, mawl deuh phua nge ti lo khan chim awm thiam si. Tawngkam lei la deuh chhak thiam deuh deuh kha kan hrian ho zingah khan an awm ve nual a. A bik takin Sanga kha mi huat tur deuha thusawi thiam chi, huat viau theih si loh, chim awm deuha thusawi thiam tak mai a ni a. Tumkhat chu Sunday chawhnuah kan hrian hovin kan leng chhuak ve a. Rawl thar zuan zang zek zawk ta chu kan za ve hlawm khawp mai. Kawng chhaka thing zai tlawn intung kha kan tlawh phei dan dan a. A hnuaiah khan vawk a neitu ten vawk in an sak that avanga an thlun kha a lo bawk chu niin thing zai kan tlawh tak diat diat ah chuan a tlu zui ta mai si a. Chu chuan a hnuaia vawk bawk chu a vawt chawrh a, a ngek ruai ruai a. A kal pawh a kalsawn hlei thei ta si lova. Keini ho lah chu hmanhmawh takin kan tlan a. Chutia an vawk ngek ta chiam mai avang chuan a neitupa chu a rawn tlan chhuak nghal zawk mai. A thinrim nasa mai lehnghal. Tunge? Tunge? a rawn ti tuar tuar a. A awm hnai ber keini ho chu min rawn um zui a. Nangmahni hi em ni? In ni em? a rawn ti vin that mai. A hmel atang pawhin a thinrim a ni tih a hriat reng. Kan thianpa Sanga chuan, Engmaw, enge kan nih tur chu? Kan ni lo, Sawmi te saw an niang, tiin kan hma lama nula leh tlangval inzui chu a kawk ngawt a. Chu veleh, vawk neitupa chu chak takin a tlan phei a, a va zawt chiang ta a ni ang. Mahse, a rei lo, chak tak bawkin a rawn tlan let leh a. Thingfak nen keini ho chu min rawn phek vuak phei ta mial mial mai a. Kan tlan darh hak. Patling em chu kan la khing let ngam si lo. Min vuak nual hnuah, Rawn kal ula, thingzai sova tung tha leh rawh u, a ti ta a. Kan tung lo ngam si lo. Thingzai chu kan va tung ta a, kan thianpa Sanga a insum zo leh ta lo. Nia, tunsak ang u, a pate sia a tung zo lo va niang. An ni ang tan chuan tun harsa deuh tur asin, thil harsa pawh a nih loh hi, a han ti leh kher pek a. Thingfakin vawi khat theuh min vuak leh phah. Misual min ti vei maw? Thian ho inkawm ngeih bawk si, aa bawk si nih chuan tih loh tur hi kan ti a, misual tia sawi kan hlawh leh mai thin. Keini ang khawte ah phei chuan kan inhre chiang a, a tua te pawh kan inhre chiang em em vek a. Chuvang chuan kan sual vang em em pawh ni bik chuang lo, a pawi leh pawi lo tur pawh ngaihtuah lem lova kan chet ve pawp pawp thin vang te pawh a ni ang. Sual nih kan hlawh a. Baptist Kohhran lamah chuan inrinni zan hi Kohhran tawngtai zan atan kan hmang thin a. Tawngtai thupuiah keini thian ho kha a hming mal te te a lamin min tawngtai pui ta hial mai a. Kan chhungte lah an zak. Chhungkaw kim thep thawp laiin ka pa in khun khan zetin min hau a. Chutiang a tawngtai thupuiah meuh thawh chhuah kan nih takah chuan ka thian dangte pawh chu an chhungten an lo hau ve theuh tho. Min tawngtai sakna kha a hlut tehlul nen. A dawngsawngtu lam khan kan dawngsawng thiam tlat lova. Rawl thar intipa ve tawh tak kan ni bawk a. A luhlul zawngin a kal a, phuba kan la e kan ti ve ta a nih kha. Krismas lai a ni a, keini thian ho pawh zaikhawmna pawn vela a phusa pawlah kan tang a. Ruihhlo leh a kaihhnawih lam hawi zawngin kan sual lo va, thil tih awm loh deuh deuh tih kan chin avanga misual chan chang kha kan ni ve mai a. Tlawmngaihna lamah ni se, YMA hruaitute pawhin nangni thian ho hi in fel ngawt mai, in tlawmngai bawk si an tih kan hlawh ve fo tho. Chutiang chu kan nih lawi avangin Krismas thingpui lumnaah pawh keini thian ho kha a rim pawl kan ni kum tin thin reng a. Tichuan kum dang ang bawkin thingpui chu kan lum leh ta ngei mai. Dekchi lianpuiah thingpui tur kan chhuang luau a. Sanga pek chuan, Tawngtai thupuia min thawh chu aiah phuba la ang u, a ti ta pek a. Amah chuan tih dan tha deuh a lo hria a. Meichhemna pum chu a la lawk a, thingpuiah chuan a zuk thlak zui ta hmiah mai. Thingpuia so thlengin pum chu a la chhuak lo va. Thingpuia sova pum chu kan han la chhuak a, thir a ni bawk a, a sak ngaiin a la sak reng. Sanga chuan a khawng ri kauh kauh va, nui vur vur chung hian a la hmin lo va nih hi tih pahin meichhem nan chuan a hmang zui vut vut a. Thingpui chu zaikhawm mek te in turin kan zuk sem ta ngei a. Zaikhawm bana kan thingpui in kha thir rim a nam an tih nak nak ri te kha kan hre ve reng a. Mahse, tuman engmah kan sawi chhuak lo. Thir rim zawng nam ve awm a mawi pawh a ni, thir kan chhum miau a. Zawhte phit thu. Tunlai, ramsa leh ranvulh te kan duat em em tawhna khawvelah chuan han sawi chhuah pawh a zahthlak zawk hial tawh a. Mahse, at lai thil a ni bawk a, kan sawi leh mai a niang chu. Tum khat chu kan thianpa Rothanga te inah kan thian hovin kan leng a. Chutih lai chuan zawhte pakhat hi a lo lut a, Rothanga chuan, He zawhte hi a nghal lutuk, kan sarep pawh a ei zo vek a, vuak hlum daih tlak mawle, a ti nuah nuah a. Sanga chuan, Kan man ange, kan hrem dawn nia, tiin phur zetin zawhte chu a man a. In a vulh tih takah mihring hlau vak hek lo, awlsam takin a man mai a. Tih dan tha deuh ka hria alawm tiin Rothanga te cooker ruak chu a la a, zawhte chu a chhungah thunin a chhin hnan thlap mai a. Thukah a chhuang zui ta mai bawk a. Mei a chhem alh zui nghal bawk. Chawbel vil taka ulukin mei chu a vil zui ta a, cooker chu a sa tial tial a, zawhte thawm chu a ring tual tual a. A han sat tak tak chinah phei chuan cooker chu a inchhuang hman tawh lo reng reng. Cooker chu a zuanin a zuang a ni ber mai. Kan zinga thenkhat chuan kan khawngaih deuh a, chhuah tura kan tih takah chuan Sanga chuan cooker chhin chu a han hawng a, zawhte chu a rawn zuang chhuak rang khawp mai. Chhuang rei deuh se chuan a thi chiang khawp ang. A hnu zelah pawh kha zawhte kha kan hmu zui fo va, tun hnua han ngaihtuah let phei chuan a lo nun rawn thlak khawp mai. Mahse at lai thil tih a ni e. Sailova avanga buaina chu. Sailova a rawn lar a, kan hrian ho kha min va ti buai tak em. Sailova hair style angin sam spike kha kan duh ve si. Mahse hair fixer te kha kan la nei pha ve si lova. Kan thian zinga chinchang hre ber mai Sanga khan sam tih khawngna atan sahbawn a tha lutuk tih kha a lo hmu chhuak leh tlat bik mai a. Kan han ti chhin a, a lo tha tak tak. Sam khawro rep rawp, sahbawn tui a han tih huh a, han hruk chhoh tawk mai chu duh aiin a phir chho ta mai thin a. Tha hi kan han ti em em khawp a. Van lam kawk sunga sam kan han ti phir thei bik te kha ropui hi kan ti khawp mai. Kan thuruk kha tuhmah hrilh kan phal lo. Tlanglawma te thian hovin hriat ve an chak em avangin theipaling kawh ip te khatin kan thuruk kha kan lei tir a. Anni pawhin an hriat ve chinah kha chuan an ti phir ve ta vah vah mai. Mahse anni ho khan thuruk an zep ve thei lova. Rei lo te ah mi dang dangin an hriat ve phah a, kan lo hrilh ta kher kher kha kan inchhir hle a ni. Mahse buaina kan tawk ta tlat mai. Sahbawn a sam tih phir chu a buaithlak chin a lo awm tlat. Ruah a sur palhin a buaithlak lutuk. Fur a lo thleng a, ruahin min nan huh hlauh chuan sam a phuan buah zel. Mahse sanga kan nei miau a, thil thar a hmu chhuak leh der tawh. Sahbawn aia tha zawk, hling sih rah that zia kha a lo hre chhuak leh khiau tawh mai chu niin. Hling sih tui chu a lo tha khawp mai a, sahbawn angin sam a khaw ro ve lo va, a lang tle zak mai a. A khawng tha em em tho bawk si. Kan thian ho chu kan van nei fal leh ta. Tunlai mi tam zawk chuan hling sih te pawh hi kan hre tawh lovang. Ti ve khang lang ila, hling sih hi thing rah a ni a, a rah ro tawh tla hi han hnim ila a rim a tui em em a. Thil thlum deuh a nih duh hmel a. Mahse han ei tak chuan a khah em em thung. Chutiang tla chu kan chhar khawm a, kan deng a, tui nen kan chawhpawlh a, sam tih khawng nana tha lutuk tlat. Chu pawh chu a tir lamah chuan tha kan ti em em mai a. Mahse a that tawk lohna a lo lang leh tlat mai. Rawl thar thaza rual tih takah inkhelh te kan hrat ve khawp mai a. Inkhel tur sam phir vah maia kal te kha kan lo duh ve a. Hling sih tui hmanga sam tih khawng chu kan va inkhelh pui ta ngei a, thlan a lo tla a, hling sih tui nena inpawlh thlan a lo tla a, biang leh bek bawr vel thlan luanna a rang thla nuai a. Mita a luh phei chuan hmarcha mita lut ang deuh thaw hian a thip a, a sa hut hut thei a ni tih kan hriat chhuah leh takah chuan inkhelh dawnah chuan kan inhnawih duh ta lo. Mahse, incheina ah erawh chuan hling sih tui hmanga sam tih phir vah nen nula kan rim ve zak zak thin. Kan thiante phei chuan an hmang tangkai thiam deuh pawh a ni ange, fanau an kai sup sup tawh hlawm a. Kei erawh hling sih khan ka tan awmzia a la nei ve rih lo chu a nih hi. Buaina chhunzawmna Sailova a lo lar a, a hla te kha a lar nasa mai si a. Keini thian ho zingah pawh a aw ang deuha ti sin tliang te ngeuh thiam deuh te kha an lo awm ve a. Khawi lo kalna ah pawh Sailova hla lo kha chu sak tur kan hre ngai meuh lo. Tum khat chu Kohhran hnatlangah kan thawk ve a, biak in sak lai a ni nghe nghe. A kawt zawl a thing ding thin, hnawk ta deuha an hriat an kih chungah kan thu tlar ang ṭhem ṭhawm a. Biak in kawt aṭang ngei maiin MS i dawn chiang lo, Zoram ṭang fan fan, sir sawn len laia chen vel tih chho vel kha rawl tawp tawpin kan sa ta liah liah mai a. Biak in kawt zawl a ni si a, kan hlasak khan a zir lo ve em bawk lah tak a. Kan kohhran upa pakhat chuan min rawn hau ta nge nge a. Tunlai hun angah hian keini aia naute hian khatiang khan ti ve se a hau hmasa sa kan nih ka ring. Kan kohhran upa pawh khan a duhthawh ve ang reng khawp mai a. Haw vek rawh u min ti hial reng a. Mahse keini ho lah kha zawi te te a inhrilh ruin tumah haw loh tur kan ti a, kan haw duh bik thak lo. A hnu deuhah chuan min hautu upa bawk kha a lo kal leh a, min hauh danah khan a inthiam chiah bik lo va ni ang. E, lo kal rawh u, in tel lo zawngin hna sawt lo em mai. Tha zai deuh hian a rawn ti a, chu veleh haw daih ang u kan ti a, kan haw ta diak a. Khatih lai khan kan upa kha a dawh thei khawpin ka hria. A tawn ang kha tawngin a dinhmun ang kha kan dinhmun ni ta se, thinrimin kan um zui duh ngeiin ka ring. Kan chet dan kha a chim awm dan a ril riau. Panlai hun hlimawm te a liam a, tunah zawng then leh rual kan inthen darh a, inkawm khawm hleih theih pawh a ni ta lo. Panlai hun hlimawm nge nge a lo ngaihawm ber e.